ENC in hawn sak phawt ang a, chumi zawh chuanin program kan ENC lo sak ang. Mizoram Engineering College Reservoir ah thiltak capacity saski hnuaia sak hi Mizoram Engineering College students te leh hemi a cheng staff leh quarter zawng zawngin a hlawkpuina tha taka an hman theihna turin Nuam takin ka hawng e. Tunah chuan kan program ang hian kan han hun kan hmang dawn ang a, hei hmasa berin vawinia Water Supply to Engineering College hmang thei a Pathian in khaw tha tak mai min han pe lawm kan ti em em mai a, nizan thleng khan mu tuk tui lo a, kan pi leh kan pu te hian lo kal thei dawn nge dawn lo ngaihtuah reng rengin online in kan hawng kan hawn tir mai dawn nge tih te thlengin kan ngaihtuah nasa mahse hei a hun a lo thlen chuan khua lum lek lek zawk mai a, lawm awm khawp mai a. Tunah hianin tiang hawng thei turin kan pi pawh Pathian leh hruai niin ka hria ka lo awm leh zual a mi hi hmun hla tak takah te motor chuang thei lo ve chi deuh a nih vangin kal ngai bik lo va tin a ke a tih nat lai tak a lo ni bawk si a helai khuai thlen hi kan harsat khawp mai amaherawh chu hei thleng thei hlawl mai kan lo lawm em em a tin kan chief engineer Pu Zohminga ani pawh helai min lo ho reng thin tu kan AC kha AC anga min ho reng thin tu a ni a. Ani pawh i rawn thleng phei thei a, an lawm em em bawk a. Engineer K Zohmingliana hi kan Chief Engineer Zone tu a ni a, helam min bial tu a ni a. Tichuan Pu Via Saisolo kha a piah deuh hlek atangin sei ha i i hi lo ring sela. Tichuan Pu Tea Pu Thasangzuala ta Thasangzuala i i R I D Chuan Pu V Danmawia i i L W S N Tichuan Pu Lalnunfela I Lawngtlai Mipi lo sawi chuang a, i hnah thial. Tikhan hming ka lam zel tawh lo anga SDO chin kha khawngaihin han ding SDO bik kha han ding teuh le. Mahni hian a kinah an lo hian thawk thei zel anga chuan JE chin zawng kha le han ding teuh le. He lo awm hle mai, lo kal tha hle mai. Tunah chuan kan chanchinbu mi te khawngaihin lo ding ve leh sela. Lekha hmasain hmun serh kan luh hma deuhin hunah pawh kha kan han che chhe nghal leh deuh a, ngaihthiam kan ngai kan thu ni si lo va, niminah mawi deuhin kan siam a, hei ai pawh hian a sang a, mahse nizan duah si leh thi khan hei pawh hi dik tu vek a ni, a awm bui a chu chu hei kan tung ding leh a, kha lamah khan ban kar hnih a la awm a, chu chu kan kalsan ta a, kan hmuchhawn ta a ni chu kan mata a nih chu chutiang vel te chu kan ni a, eng emaw han tih chawp nawk nawk. A awm a, a pawi kan ti viau mai kan thu erawh a ni si lo va. Tichuan hei Bible tak ka keng lo va, Bible tak ka keng ngai tawh lo va. Ka accident hnu hian lehkha phek keu hi ka harsat tak avangin tablet ka hmang a min hrethiam dawn nia. Thuping te bung 16 chang thumna thleng khian ka han chhiar ange. Rilru lo ruahman lawkna chu mihring chan a ni a, lei chhanna erawh chu Lalpa atangin a ni. Mi ama ngaiin a kawng zawng zawng a thianghlim a, nimahsela Lalpan rilru te a buk thin. I hna te chu Lalpa ko tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih ngeiin a awm ang. I hna te chu Lalpa ko ti rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih ngeiin a awm ang. Hei hi ka duh a, ahh hmaan atangin hei eng eng emaw inchhungkhurah han tih ve thin te kan nei video lam te chu ah pawh chuan hemi proverb 16:3 hi ka hmang a chutiang a hming atan chuan ka hmang a ni a helai thu hi ka duh em em a nitin ka hna tan hian Pathian hnenah zingah ka ko tir thin a, ka thil ruahman te hi tih ngeiin a awm thin a. Harsatna ka tawh theih, harsatna ril tak vawiinah ka sawi chhuak lo vang a, harsatna ril tak a sual phei chuan jail bang zut theihna hial khawp a kal sual chuan tih nan chu thil ka ti dik lo ni si lovah khan chutiang khawpah pawh chuan Lalpa hian min veng a. Vawiin hun hi ka thleng thei a ni a, tiang chuan ka hun leh ka hna hi Lalpa hnena kawl tir thin ka nia, nangni pawhin mi tho vang, amaherawhchu helaiin a min hrilh dan chuan i hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih hmuhin a awm ang. Ruahmanna hi mihring lam chan a ni a, a chhangtu leh a tihlawhtlingtu chu Pathian a ni. Kan kawl tir loh erawh chuan Pathianin min chhang vek kher lo mai thei, kan tawn chawp thil te pawh a ni mai thei. A hnen tak zeta kan thil tih tur, kan hna te, kan hun te kan kawl tir hian Lalpan hun min chhang a. A chhanna chu ka hre ngei a ni, ka hre chiang a, ka experience ngei a ni tih hi min hriat tir thin bawk. Chu thil. Hmasain kan Engineering Chief zahawm tak, kan Chief Engineer zawn chu kan min bialtu he tilai min kutchilhtu kan Lunglei SE leh hemi laia min rawn hman thintu te Saiha EE te, Lawngtlai EE, Hnahthial EE leh tilai khawchhung tin MJA te sawi theihnghilh lovin tilai staff Rawn kal kan JE leh tilai thawktu zawng zawng te an hmasain chibai ka buk cheu a ni. Hun a rei loh nan han kal nghal zung zung mai ila hei kan hriat angin tuna mi hi scheme pangai leh project pangai ang a ni lem lova thil te tak te a ni a, a hming hrim hrim a hi kan han sawi duh chu kan tawngkam pangaiah chuan engineering college hi kan han ti deuh teh tawp mai a, sorkar ina DPNAR leh heta finance atanga pawisa lo kal dan a rawn zia hi chuan Mizoram Engineering College a ti a khuh khuh. Chu chu kan project hmingah pawh Water Supply to Engineer Water Supply to Mizoram Engineering College Pukpui Lunglei a ti a, Mizoram tih kha a China tel a, China kha kha chu a tel lo va. Tupawh ni se hetah hian kan sawi tur chu hlawm hnih lian deuhin a rawn then khawk a ti mai ang, hlawm thum te pawh kan ti thei ang a, pakhata chu feeding main a ni a, a feeding main tih chu hei tilai tui fam a hran pahin kan la lo va, khawchhung pukpui khawchhung pukpui centenary lungphun thlanga tui zem atang khian heti lai hmunah hi pipe 125 mm daia kan tih ang chi hian KM ruk leh meter 145 tui chu chu lak a ni a. Hetah hian kan sawi belh duh chu keimahni estimate angah chuan pipe reh reh a her a herh zawm zel a ni a, amaherawhchu chu a bialtu JE hei Pu Sailoa awm a leh bialtu SDO ten a hei hi chu kan Mizoram College tur a ni a, ṭhet awm hi chu chhe duh em mai tiin a estimate piah lam ramah a ṭhet zawng zawng an paih vek a, an welding chhuak ṭhak a. A lehlamah chuan kan expenditure chu a kang awk mai a ni. A welding an welding chhuah thak mai chu welding man te pawh lehlamah chuan a to tih kan hre vek tho a, amaherawhchu thil tha duh mi a bialtu sectional officer leh SDO te kan nei a, hei hi chu engemaw deuh taka ni lo chuan tawng hle tura kan ngai a ni tih lai pawh kha kan sawi leh lawk a ni. A amount hi ka lo sawi thei luh zawk a, cheng nuai 244 sangli a ni. A dawt leh chuan hei tuizem kan hmu a, liter 300 a ni a, a fan awmna te pawh hei kan ziak lang a, hei chu sawi lan ngai lo a ngai leh ta ila. Tichuan distribution kan ti leh het atang hian saw tilai chhuahna ah sawn kan hmuh chuan line hnin a chhuak a, pakhat chu heti lampang kal girl hostel. Heti lamah leh khuti lampang a building pangai lampang pan khuan hlawm hmuhin a chhuak thla ta a. Tichuan building tina hi a then hmun hnih ah a then chu hmun khatah te cluster angin a pan a. Kan hriat tur atana kan duh a chu Tun thleng pawh hian khawiah nge tuizem an dah dawn tih hi kan chiang fak thei lo. Kan rin tun khu a chunga dah lovin a sirah khuan PCC in an chhung ta a, khutah khuan a thawktu he Pu Maroa, Pu Maro hi tun hi a lo chho em aw, department a deuha rawn tel tur ang reng deuha insawi kha a ni a. Pawh ni se, khung ho khu kan han pan tir leh ta ringawt mai a, a dik tura kan ngai. 20 mm pipe ang chi hi kan estimate ah hian a awm lo hrim hrim a ni tih lai kha kan sawi lang leh ang e. Tichuan, administrative approval kan tih hi September ni kua 2025 ni kumah khan kan hmu chiah a, tichuan October thla atangin bul tan a ni a, bul tan kan han tih hi a lehlamah chuan supply order pek hi a intanna a ni zel a, a thawh hun chhung tur hi thla ruk tura duan a ni a, tichuan kumin April khan kan zo ta a ni tih laia kha kan sawi theih ni ta sela hemi bakah eng emaw zawhna neuh neuh te a awm a ni tak lo ang kha chu kan la inchhang leh mai dawn nia khati zawng kha technical report pek ni mai sela an awm e. Helai a lo kal khawm te hei vawiinah sawmna kan han dawng a a lawmawm kan ti a tin helaiah Mizoram pum kuak tur engineering college a awm dawn tuna kan ngaihthlak tak ang khanin department hmanga ho zingah a zawh hmasa berin chhuanawm kan ti a tin technical report atangin a ruahman aia tha an ni tih te kan hmu si a, ropui khawp mai a, kan lawmpui cheu a, chu bakah Mizoram leh Lunglei tlangin hnathawhna chhuanawm kan ti a, ropui kan ti khawp mai tih laia kha a insawi duh a, tin. Pu Chairman leh Aizawl atanga ka rawn kalpui Engineer Kezo Hmingthanga leh heta i i a hming ka lam tak lo mai anga ka thawhpui te i i SOJE te leh MJA ho mi kei chuanin MJA kha President leh mi 2 khat bak an lo kal lo ang a tih ka rin laia hemi zat in lo kal hi Ka lawm a, a hmasa in chubei ka bu ka che u. Tichuanin vawiin min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu ka sawi duh bawk a. Vawiin ni hi ni e, kan kal thei ngem, kal thei lo ngem tih reng rengin kan awm a. Keimah tak pawh kha ka preparation ah hei i a kan minister program tur te cancel a ni a. A chhan chu kan minister program te cancel phah hial si a, ka rawn kal thei leh si lo khan lehlam lehlamah khanin A ka vam kual vel dawn lutukin ka hria a, Pathianin kan tawngtai a, in lo tawngtai a, kei pawh ka tawngtai a, a hun takah hei kan rawn thleng thei a, ka lawm tak meuh meuh a ni. Tichuanin hei nia kei vawiini te hi ih Lunglei Lunglei ka rawn kal thei hi ka lawm a, keimah tak pawh hi. Keimah hi i MJA a kan thawhpui te pawh hian min hre chiah lo, MJA te khanin i field ka kal ngai lo va, kum 37 kum 37 ka thawk a Aizawlah char char ka awm a ni. Chutiang khawpa Aizawl chhuahsan lo motor rui ka ni ta a ni. Ka hmingthanna em em chu motor rui ka ni tawp mai a ni. Chuvang chuanin i motor hi ka rui a, ka kal ngai lo va. Vawiini ah hianin umm helai ka rawn thlenna chhan hi Pu Zohminga hi i Pu Zohminga hi zep chiah lo ka hmai zah tawp mai a ni. Pu Zohminga min duhsakna hei te pawh hi Pu Zohming nangmah va hawng mai la i in buaipui a nangmahni buaipui a nia ka tih pawh khanin e ni lo ve ma'am i chhuan lam i neih loh chuan i lo kal lo vang min ti ta a sawi dik chiah a ni chhuan lam ka nei chung pawh hian awi ka hmu phawrh rap thlak lutuk a. Chuanin i ka huphurh em em a, mahse Pu Zohmingana hetianga i min ngaih pawimawh leh min duhsakna ka hmaizah em avangin i kan plan ta a. Tichuanin helicopter in kal turah ka inngai a, helicopter a haw tura ka inngaih laiin Ka haw lam reng reng hi min lo book sak ta miah a lo ta a nih chu. Chuanin enga tinge Pu Zohming helicopter kal dan ka ti che a, Wednesday leh Friday a kal i ti a, chutia nih chuan Wednesday ah ka kal anga chuan Friday ah ka haw leh turah helicopter in ka lo inngai a ka tia. Ani kha chu a Pa fing fel tak hi a ni a, thahnem ngai bawk a, Ni nang ma'am, haw lamah khan ti hian muang changin kan kal ang a, ah hnah chhia lah te inchawl dawn a nia te, ani a bial kha min lo enpui ve vah zel tur khan a lo tia muang changin chuan i peih loh hun hunah zan kan riak mai dawn nia a tia, e a nih tak chu ka tia chutiang khawp a min lo plan pui a, ka tana thahnem pawh min lo ngaihsak a, khawi mah side hmu lo. Kal lo, paper work a thil hre ringawt a kha i chance min zawn pui a, lunglei thleng thleng a ka rawn thlen tawh kha chuan a haw lam kha chu a haw lam na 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 chu ro rui thlirek bawk mah ila zu rui ho pawh an haw thleng ve thei tho a, keini pawh kan rui thleng ve thei tho ang chu tiin a lo plan ta thlap mai a tichuan haw kawng te pawh chu ti hianin a kawng lakah Serchhip Thenzawl khawiah maw Thenzawlah te riak tur te pawhin kan han inbuatsaih a, chutiang chuanin haw lam te pawh kan lo inbuatsaih ve a ni. Ih chuvang chuanin Lunglei hi nia a khaw chhung te hi ka la kal lo va, a khaw chhung te kan fang ang a, Thuzuala Sata traffic point bul tih ringawt chu traffic point tak tak a awm lo a mi hi ka tia. A awm nang, awm nang. Ka ti awm a, tihian a inhmuh theih reng a, chuvang chuan a chiang ve ve lawm a tia, chuan mak hi ka ti em em chuan khalai kha chu a rei ve tawh lah tak a, tunah khan ni tawh lo a rei tawh a, a i i lai kha chu. Chuanin ih maw nute Aizawl ka ninna ber chu maw laklawh a din theih loh lungleh chuan maw laklawh pawh kan ding mai ni a ti thin a, mak hi ka ti em em thin a ni, chutiang chuan a ni ta a. Thusawi hi ka thiam lo khawp a le. Thusawi tur pawhin ka lo inring vak lo va, a kan va hawng anga kan va chep chep taka tawk dawn emaw hi ka lo ti mai a. Mahse hei buai takin heng zawng zawng siamin Wednesday te kha i eng nge khalai thup eng emaw ni in han sawi te kha a tul lo lutuk ta, hetiang khawp in lo ti thei ruah sur hnuaiah in lo buatsaih a, i a ropui ka ti tak tak a. I hetianga thusawina hun nen programme ropui takin hei Pu Sa Pu Vanmawi te ho an lo in ring nasa a, Pu Masanga te ho ka lawm tak meuh meuh thusawi tur ang pawhin ka lo in ring lo a, keimah hi ka buai lutuk a thusawina han in prepare tur hian urgent lutuk thil Saski ah nizanah finance in vawiina submit tur si hi zan dar sarih ah pawh hianin An zawhna question hi kan la hmu thei lo reng reng bawk si a, chutiang khawpa buai chuan kan awm ni nizan angah te pawh chutiang ang vel chuanin a nia vang khan a ka rawn ka sawi bu a ka rawn a hmingin ka rawn sawi ve mai mai nih chu tunah hian mi inruat se ka sawi ve mai mai aw chu chu min lo ngaihsak mai mai rawh u aw thu sawi tur pawhin ka lo ka ka sawi thiam Pu Zohming na kengau in sawi kep dawn nia aw lawm thei a ni hi chu sawi thiam a nia Kohhran upa in candidate a ni bawk a chuanin hei Phukpui tuna technical report ah khan nia Pu Danmawia sawi ang khan Phukpui hi nia Engineer College Phukpui hi ka bai hat dan a ni chu chu a estimate a awm dan pawh a nia Mizoram Engineer College Pukpui tih kher hianin kei chuan Pukpui lunglei nia chuvang chuan Pukpui hi ka hre ka hre lar em em a i he technical report ka ngaithla a a ropui ka ti hle mai a thread hi pipe chhiatna leh i kan buaina chu a ni reng a ni chu chu thread awm lova in han welding vek kha I a lawmawm ka ti a, khatiang khawp kha chu i a lunglei tan pawh a Engineer College hemi education lam nia education lam tih hriat a Piram ding hi a ni tawh Pu Pu Zohming chu thi kha aw a pawi lutuk nimin ah CS ah kan meeting ho sia ka rawn ka rawn hnuk kal tur a nia a nih loh pawhin education education hnuaia Hetianga PHC inna hetiang khawpa tha kan sa hi helai hi ah tunah pawh ka hawng a, an secretary hnenah hian kan naute helaia water supply an sak hi ih a that zia hi ka sawi dawn a ni. Welding vek tih lai kha a ropui ka ti a, hei chu in dah tawh em la dah lo e, chu in dah vek tawh chuan engmah li ka awm lo aw, chu leh nghal nghal chu a ropui tak zet a, contractor hnathawh te hi ni thin mahse a contractor te thawh that bakah engineer ten maw kan phur nasa a, engineer tena kan enkawl a kan lo supervise that loh chuanin a hna te tha lo thin a ni a, chuvang chuanin a work PHC department baka contract work thleng a Tha taka hetianga in a lo awm a, in thawk hi ka lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a vawinia hianin hei i Lunglei Circle sawtah a hla thleng thleng in lo kal hlawm a, i ka bung vel thleng thleng te kha ka bung ek deuh a mi kha thu ve kha a ni lo ka bung in awm lo tiraw. Aw Saiha Saiha i i te nena Lawngtlai thleng thleng Biasaia kan hmuh hi a hlawmawm a, a chhan chu hmanni ah Aizawl lo kal a, a la bir a la bir ruin a bo zui a, kan hmu miah lovin a haw leh ta a, chuan Lunglei ka rawn thlen meuh chuan a hmel ka hmu ve thei a, Biasaia a bik takin Pu Biasaia hmel hmuh hi a hlawmawm hle a, chuanin tikhanin hei ka sawi duh tawk anga Vawinia hianin Heta hun min rawn hmanpuitute zawng zawng, heta lo kal zawng zawng leh kan MJA unaute leh ka thawhpuite chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni a lo. Kei chu kha side ka hre lo ka tih kha Pu Zophila hi thahnem hi a ngai khawp a, chuan tunah pawh hian Hrangchalkawn ka kal ngei ngei a ngai a, Hrangchalkawn hi Greater Lunglei Water Supply Scheme in a cover ve lo tih hi ka hre lo a ni. Chuanin Pu Zophila hian nasa Nasa takin min han hrilhfiah a lem nen min hrilhfiah ta a, chuti chuanin a chang thei khawp a Pu Zohmeh hi. Chu chu e chutia nih chuanin a dik thei lo e, hei tunah chuan kha tuikhuah te chu kan hria a, tui pawh lunglei chu harsa tawh lo turin kan beisei cheu a kan zawh tawh hnuah chuan Hrangchalkawn kha an khawngaih bik an khawngaih thlak bik dawn tih khanin he project-a hi nasa takin Kan Minister hnenah ka sawi bawk a, chuvang chuanin Hrangchalkawn bik hi kan pek theih loh chuan a an a dik lo i lehlam hniang hna tur si nen tih khanin chuan nasa taka kan nawr kha tuna Pu Zohmel sawi ang khian he Saski te leh hna hi hei kan i kan nawr ve nasa a. Tichuanin CM hi nia CM hian PHE department hi min duhsak ve viau a, a chungah pawh kan lawm a, campaign hla ni lo sela, aw campaign hla ni lo sela a takin Hrangchalkawn pawh hi tunah hianin min pe leh ta a ni. Saski part 10B ah 5.78 crore in Hrangchalkawn hi kan hmu leh ta a ni. Chuvang chuanin aw chu chu ka puang ang, ka rawn kal dawn kha chuan ka hre ran ran a, ka theihnghilh hlauh mai a, chu chu kan sawi nawn leh duh a. Chuvang chuanin i theih tawpin i kan tang zel ang a, hei tunah pawh kan tang zel a, nimin lamah te pawh i project PHE department hian nasa takin kan tang thin a, i keimah thiam lo tam tak a awm thin a, a chhan chu ka sawi angin i site ka hmuh. Ah ka zin chhuah ngai loh vangin Aizawl hi ka hriat ber avangin hei ah engineer ka thawhpui thenkhat pawhin pi chu Aizawl a hre chiang a, Aizawl in project an hmu tam bik em ei te an ti thin a, ka lo hriat chiang em avang hian a sawi pawh ka chak a, a hnial pawh ka chak a ni. Mahse chu Hrangchalkawn te chu kan chiang tawh khawp a, chuvang chuan hei te hi ah ka puan hmaih hlauh a, chu chu kan sawi ve leh duh a ni e. Tinutei MJA team mi pariat lai mai kan cameraman te nen an ni a, an lo kal a helaiah chuan Lunglei Circle lama thawhpui te a lo awm hle mai vawinia he hun tha tak mai Pathian in min pe a, hun rei tak atang khan thla khat hma lam atanga kan ruahman a, hmanah Mosian Kanaan a thlir a tih kha ka rilru in a awm a, kan thlir ve reng a. Ka kal thei ngem aw, kan kal thei ngem aw tih kan ngaihtuah a, kan pi hi keimah kha ka ni ber chuang lo a, Pu Masanga hi a ngaina a ti teh ang Frank deuh sawi phei la, a ni biala han zin hi chak a, tin kan i i lung leh i te pahnih hei Pu Zeta Thasanga hi office khat an lo thawk tawh a, kut ke ber a ni thin a, zawn UNC a nih lai hian Pu Dan mawi lo ni ve bawk a, han a i i bakah hi SDO te pawh ni a, han tlawh hi a rilruah hian a awm ve khawp mai a. I sawi ang khan kan pi hi a buai em em a ni. Kan department hi kan lian khawp tawh mai a, water supply bakah sanitation lampang te a ni a. Aizawla ek paih te, ek sawngbawl ah kan ek te paih nan te pipe a li ka tih te nitin mai hian thil hi awm reng a ni. Tun sorkar zpm sorkar hi chak vak ve bawk a, an la naupang ve bawk a kan minister te an pe reng a kan pi vek khi ni mai engkim ah hian engkim mai kan depression neih tur kha ani hian lo do vek a ni ti tih ang tih officer zawng zawng ina harsatna leh pressure zawng zawng kha ani hian min lo do sak a tichuan amah A hna hi amah hi kan pui ve leh chhawng thin a, INC-ah helaiah Lunglei AC tanga nikum a ka phei khan INC-ah ama hnuai hian ka thawk a, ih a buai em em a ni, chhun zan nilengin a nia zan daruk hma lam ah hian a haw ngai lo va, tichuan in lamah te hian phone call te message te awm reng a, chutiang khawp a buai chu ni a, bakah sawiang khan motor chuan a harsat deuh hlek a. I single parent a ni a, a fate pahnih nen hian awm a, hei buai ve khawp mai chi hrang hrang hi thawk a, chu tiang kara Lungleia hun a rawn hmang thei hi a lo awm hle mai. Pathian pawn rem a ti niang vawiinah tukinah Aizawlah kan khua te kan en a, kan tho a dar nga leh tih ah hian tawngtai inkhawmah ka kal a, khua hi dur khawp mai a, vawiin chu kan thlawh loh hmel mang e aw, online a hawn a ngai dawn nih hi kan han ti deuh a, sorkar paw'n a rem ti tho online hi duh zawk mah mah a, a tha dawn a nih hi te kan han ti deuh a, mahse a mak khawp mai Dariat ah han khua kha rawn eng ta tlat mai ni, tichuan remchang tak in thil kha a rawn kal kual a rawn kal a. Tichuan Mualpui heliport atangin Lengpuiah kan tum a, Lengpui atangin helai tluang te ka rawn thleng a, ih a tirah khan kan tumna Pukpui helipad te pawh kha hmun te pawh kha ih a chhum a zing deuh hlek nia sawi nia thla te thlalak te han han mi rawn inthawn tir teh u te an tia. Kan pilot khan tichuan kan han entir a, tichuan kan rawn thlawk chhuak leh ta a nih chu. Lengpuiah khan kan han nghak vang vang a, tichuan tluang tein kan rawn thleng a, a lawm hle mai a vawiin nia. Chu te chu Pathian min hruaina ropui tak niin ka hria a. Tin hei lawmthu sawina bakah thil dang khan ka sawi tel ve duh deuh a, Lunglei hi kan van nei khawp mai a, a hmasa te pawh anianga Lunglei hmangaihtu tak tak te officer fel tak tak te an lo awm tawh a. Tun hnaiah hian kan tluang riau in ka hria a bawk a na hei Saski hna te Amrut tu hna te i hmannia kan minister pawn a rawn tlawh a ah kan SE hian Mizoram a tui khuah tha ber a ni a ti tawp mai ni ah in khatiang elna kha awm lo mahse tha a tha hle a ni tih kha kan sawi duh a tluang tein kan zo thei a Aizawl ah pawh sawn Lunglei tih ang kha Hmun hniah hian tih ve hi kan piau hian kan tum a ni. Tuikhuah hi lo na mai lo a, e Aizawlah chuan kan han thawk a tiang rual rawn sur leh a, chutiang reng chu ni. Chutiang te chu ni a, tui te kan khawh loh chuan tui a kang tawh a ni. E heng te hi kan han zo ta mai te hi lo awm hle mai a. Tin, Saski hna hi sawi ṭai la, 55.7 crore a ni a, kan Saski hna hi. Hei kum hnih chhunga zawh tur a nia, kum khat awr hi kan la thawi ka hria, kan thawh tan taka hi chu nikum November vel kha niam aw ka hre lo a, October vel kha ni maithei a, vawiin a pipe line te hi kem 12 nia pumping main a hi, kem 12 hi kan zawt kual a pump line welding ti thin thawk thin contractor te kan zawh ve hian a hla em mai a. Kum hnih chu ngai hrim hrim ang, a thawh a line thawh ringawt pawh hi kum hnih ngai a kan tia. A mak khawp mai tunah hian thla ruk awr a la kal a, an zo ti tih dir mai. Thil mak a thleng hi ka hria, pump line ringawt ah pawh hian thil dang neuh neuh khawl te chu la khawih hei kan en dawn a, eh kan la khawih tho dawn a. An hna hi PHE hei AC leh a team te lunglei lampang a bik a kan hna hi hmun dang chu sawi ta lo la hei ah lunglei Thil a kal khuap kan ti bawk a, pawpui ah an hna hi tha khawp mai a khulai velah a lawm hle mai Pathian hruaina ropui tak kan dawng a, chutiang chu thleng niin ka hria tih chu ka han sawi duh a, tichuan vawiin ni ah hian kan sawi ta ang khan ih lawmthu sawina Ber tura chu hei kan department mi chu department mi kan nia kan FJA te hun hlu tak sengin in rawn kal thei kan lawm em em a tichuan chung bakah chuan ih a rawn kal khawm te kan khuallian kha chu ka sawi tawh a rawn kal khawm te PHC mi leh sa chungah in hun hlu tak sengin Saiha tang te Lawngtlai tang te Hnahthial tang te rawn kal a kan lawm hle mai a. Tin, hei Sawr tun sawrkar hrim hrim chungah hian lawm lawmthu hi sawi ve hrim hrim ila thain ka ring a hei kan media kal tlang hian kan sawi duh a helai Pukpui Engineering College tui lak nan hian Nikumah khan committee a ni a, a hma chuan tui hi lung leh kan harsat avangin rain water te kan han ti chhin a, a man a tam deuh hlek avang khan rain water harvesting a kha hei sorkar khan a sanction lo a, tunah lunglei tui lak that a lo ni dawn bawk a, tui kan nei tam tawh dawn bawk a, a remchang a tih hian lunglei tui pump chhuah sa hmang tangkai turin Engineering College atan hian sanction a ni ta a, nuai 249 kan tih kan ngaihthlak tawh kha. Tluang tain kan thawk a, a hna pawh hi a thawktu ten hma takin an zo va. Hetiang deuh hlek hi tun sorkar hian hmalakna a neih nual a chu hei ginger processing plant an tia Thenzawl ah te Khuangleng ah te hian kan nei a, khata ngaia chu tui te kawng te eng te kha ngai ta a ni. Khang ho kha kan thu khawm thin Aizawl ah hian kan inc kal thin a, inc hman lo chuan a aiah te kan kal ve thin a, rang takin pawisa hi mi rawn pe sorkar pawh hian rang takin kan zo thei thin a ni. Sawhthing sawmbawlna a building te pawh an an tih tan hma building pawh awm mang hma hian tui lak hi kan zo fel der mai khawngleng ah te hian ka lawm khawp mai a, Thenzawl te pawh i tih tan mai tur nia khatiang khan sorkar Tun sorkarah hian thil a awlsam deuh nge ni, thil hi chak riau mai a, kan Chief Minister ber hi a hmanhmawh deuh bawk thin niin ka hria, min nawr fe mai a, a thawktute pawh hi kan inc ho hian team tha tak kan ni vein ka hria, PHC department hi tichuan tha takin kan tih tur kan zawp a, kan work department dang kawng khawihtu PWD te eng lampang titu tih ai mah hian kan zo hma fe thin a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim duh a ni. Ka sawi theih tawk ding erawh se ka lawm e. Chumi zawh chuan MZA nia ti ve dawn e a kha chu a khar tu deuh a in tam dawn avangin. Tuna SDO chin lo kal.